Awle tun tum a kan han sawi tur chu Mizo folk narrative hmangaihna thawnthu tih a ni dawn a. In lo ngaihthlak avangin lawmthu ka hrilh duh cheu va, khawngaih takin ka channel hi la subscribe lo te nih chuan min lo subscribe sak ve la. Tin, i comment duh te nih chuan comment kha chu i duh tawkin i comment thei a ni tih kha kan sawi duh nghal a ni. Khawvel hnam tin te hian pi leh pu te hun lai atanga inrochun thu leh hla, bungrua leh hmanrua chi hrang hrang an nei vek a. Chung thil zir chianna chu folklore an ti thin a ni. Folklore han tih hian a huam zau thei hle a. Pi leh pu te atanga an inrochun leh an inhlanchhawn thil zawng zawng thu leh hla atanga thawmhnaw leh bungrua te thlengin a huam tel vek thei a ni. Pipute thu leh hla leh nungchang te an zir chianna atang chuan eng hnam nge an nih a, enge an hnam kalphung, hnam fing nge hnam mawl an nih tih thlengin a hriat theih thin a ni. Folklore chhungah hian folk literature a awm leh a, literature han tih hian chi hnihin a la then leh thei a, hlawm khatna chu ziak leh chhiar thiam hma literature, oral literature, a ni a, a hlawm dang leh chu ziak leh chhiar thiam hnu literature, written literature, kha a ni. Mizo thawnthu zir zauna pahnihna, Mizo pipute thu leh hla hi oral literature huang ami a ni a, tun hnua ziaka kan neih tak te an ni hlawm a ni. Folk literature, orature an tih bawk hi Doctor Lalruanga chuan lawm hnih lian tak tak, folk narrative, thawnthu chi hrang hrang te, thufing te, thukhirh khan te thlengin leh folk song, hla chi hrang hrang ah a then a. Mi thenkhat chuan folk narrative leh folk song bakah hian folk drama, sakei lu lam, ral lu aih, mithi rawp lam, adt te hi folk literature huangah an telh ve a. Sakei lu lam, ral lu aih, mithi rawp lam leh adt hi thawnthu leh hla chi hrang hrangah khung an rem lohna chen a awm ve vangin folk drama a chan a chan chi, a taka entir chi an lo dah ve hi a awm viau tho mai. Pakhatna, folk narrative chu enge a nih? Folk narrative han tih hian a awlsam thei ang ber a sawi chuan hnam thawnthu ti mai la kan thlir tur nen hian a inmil viau tho awm e. Doctor Lalruanga'n folk narrative hnam thawnthu a hrilhfiahna hi a chiangin a pawmawm hle a ni. Tunlai thawnthu chu lehkha phekah emaw lung phekah emaw an ziak a. an inhlan chhawng mai zel a, hnam thawnthu erawh chu mihring thinlung phekah a inziak thung a ni. Chuvangin a fir a, a tak bawk a, rangka chak rawh tuina meipui kal tlang tawh a, a ek chhia tla vek tawh ang hi a ni. Heng thawnthu te hi zan khat thil thua lo awm an ni ve lo va, kum zabi tel lo pal tlang tawh an ni a, a neitute nunah a lo beh ngheh tawh avangin ral leh mai mai chi a ni tawh lova, an hnam a ral hma chu a ral tawh dawn lo a ni. Folk narrative an tih hnam thawnthu te hi folk literature peng a mi an ni ang bawk hian folk narrative hi peng hrang hrangah an then ve leh a, chungte chu myth, legend, folk tales, riddles leh proverb te an ni a, riddles Thukhirh khan leh proverb thufing lam hi chu hnam thawnthuah hian a thawnthu lai muluahtu an ni meuh thin loh avangin thlur vak lo ila, myth, legend leh folktales te hi i lo en chiang zawk teh ang. 1.1 Myth Myth han tih hian tuan leh mang thawnthu tih hi rilruah a lo lang nghal mai thin a. Myth hian hnam hrang hrangin tun hmaa thil thleng leh Thil lo awm tan dan, thil thleng tak tak ni ngeia an lo rin thin thawnthu te hi a huap a, chungte chu van leh khawvel lo awm tan dan te, mihring lo pian dan leh thlahtute lo awm dan te, tlang leh lui lo awm tan dan atangin khawvelah thil nung leh nung lo leh mihring leh ramsa inzawmna lam sawina te pawh hi a huam vek a ni. Mizote pawh hian mit Tuan thu hi thahnem tak an nei ve bawk a, Thlanrawkpa khuang chawi te, Phivawk thawnthu te, Chhura thawnthu te, Lasi thawnthu te bakah a dang thahnem tak an la nei bawk a ni. History of Mizo Literature, Sangzakua 11. 1.2 Legend. Mi huaisen, mi hrat khawkheng leh thil hmingthang thawnthu te hi legend tia folk narrative chhunga an thensawm zing a mi chu a ni mai a. Myth angin hmakhawsanga mite chanchin sawina a nih tel tho rualin tun hnu deuha thil thleng te pawh a huam tel vek thei tho thung a ni. Chhura thawnthu te, Mualzavata thawnthu te, mi hmingthang tak tak, Pi Hmuaki chanchin te, Thasiama te, Saikuti te, Vanapa te, Khuangchera te, inhmangaihna avanga hmingthang tak tak te chanchin te, a ber kai zawnga hmingthang leh lar tak tak bakah thil hmingthang leh hmuhnawm tak tak chanchin te thleng pawh hian legend chuan a huam vek a ni. 202. 1.3 Folk Tales, Inrochun thawnthu chi hrang hrang te hi folk tales chu an ni mai a. Folk tales hi Mizote hian an neih hnem ber pawl a ni a. Folk tales te hi tawngka inhlanchhawn ni tho mah se an awih vek ngai lem lo va, an phuahchawp leh a ngaihnawm theih dan tur zawnga an phuahchawp mai mai te pawh tam tak a awm thei bawk. A thawnthua a changtu ber chu mihring a nih chang te, ramsa a nih chang te a awm thin a, chutiang a nih avang chuan a ngaihnawm tur zawnga thawnthu phuahchawp pawh hi a huam thei vek a ni. A tak a an leh an loh ai chuan a ngaihnawmna kha folk tales ah chuan an dah chungnung zawk niin a hriat. Chung thawnthu a tak tak ni ngeia ngaih leh phuahchawp tih hriat ngawih ngawih pi pute inrochun thawnthu zawng zawng te chu folk tales hian a huam thei vek a ni. Folk tales hian nungcha leh ramsa thawnthu te, thil mak leh thil ti thei deuh thawnthu te, inbumna lampang chi thawnthu te, fiamthu leh thuhlimawm lam chi thawnthu te bakah inhmangaihna thawnthu, romantic tales, thlengin a huam tel vek a ni. 204. Mizovin thawnthu an neih hrang hrang te hi thudik anga pawm vek leh mihring nuna thil thleng tak tak nia ngaih vek tur an ni lem lo va. Amaherawhchu pi pute thawnthu chi hrang hrang atang hian an ngaihsan zawng leh an hnam rohlu te chu kan hriat theih phah thin a. Chung thawnthu chi hrang hrang chu inhlan chhawng zelin an thawnthu chhunga hmangaihna lo lang te, uaisenna te, taimakna te leh rinawmna te thlengin tun thleng hian Mizote rilruah an hlan chhawng zel a tih loh theih lo va. Chuvangin pi pute thawnthu hi Mizote tan chuan a pawimawh hle a ni. Mizo folk tales huam chhunga mi hmangaihna thawnthu hi chiang zawkin i lo en chiang teh ang. Pahnihna, Hmangaihna thawnthu, Romantic Tales, Hmangaihna thawnthu an tih hian nula leh tlangval, nu leh pa kara inhmangaihna, nula tlangvalna lam chi a ni mai a. Hmangaihna lam thawnthu, Romantic Tales, hi Mizoten kan thawnthu neih zingah chuan a tha ber ber pawl leh lar ber ber te an ni a. Hmangaihna lama pasal tha a bikin hmeichhia A hmangaih tana a inpumpek pumhlum hialna pawh hmuh tur a awm nual a ni. Hmangaihna thawnthu hi RL Thanmawia chuan 20 lai a ziak chhuak a, PS Dahrawka pawhin 11 lai a ziak ve bawk. A zat chiah sawi thei lo mah se, 20 atanga 30 vel hi chu hmangaihna thawnthu lar tak tak hi Mizote hian kan nei ngeiin a hriat a ni. Pathumna, Mizo hmangaihna thawnthu hrang hrang. Mizo inhmangaihna thawnthu-ah hian mihring pangngai inhmangaih an awm rual hian van mite leh mihring pangngai pawh ni lo leh leia cheng mihring inngaizawng te pawh kan hmu a. Van mite leh mihring pangngai pawh ni lo leh lei mite inhmangaihna thawnthu hi thil ni thei lo lutuk angin lang mah se, hnam dang pawhin hetiang lampang thawnthu hi an nei ve nual tho mai a. A awihawm lohna ngawr ngawr lampang ni lovin a ngaihnawm em em hlawmna hian a ti hluin mite hriat chak a nih tir thin a ni. Chung thawnthu te chu Lasiri leh Lasara te unau leh Thangsiri leh Thangzaia te unau inhmangaihna thawnthu te, Thli Hranthanga leh Aithangveli thawnthu te, Vanchung nula thawnthu te leh a dang dang an ni hlawm a ni. Hetiang inngaihzawnna hi thil mak a nih rualin hnam dang pawhin an nei a, chutih rual chuan Kristiante thurin innghahna bulpui Bible-ah ngei ngei pawh hian. Chutiang lam hawi chu a lo awm reng a. Pathian fapate chuan leia mite chu an zuk ngaizawngin an zuk pawl a, chutah chuan milian tak tak an lo pian thu hmuh theihin a awm a ni. Hemi atanga lang chiang em em chu Mizo pi pute ngaihtuahna lo san zia mai bakah an mawl bik loh zia leh hnam ropuite pawhin an lo neih ve thawnthu chu an lo nei ve reng tih hi a ni. Mizo pi pute huna hmangaihna thawnthu hrang hrangte hian tunlai novel te ang bawk hian a ruhrel, plot, te, a changtu, character, te, inbiakna, dialogue, te leh a hmunhma, setting, pawh hi a nei ve thlap a. A tlangpuiin Mizo hmangaihna thawnthu te hi Mizoram chhunga thil thleng an niin a hriat a. A zawng a za chuan dik bik lo mah se mipa lam aiin hmeichhe lam khawsak phung hi a ziaawm zawk tlangpui niin a lang a ni. Mihring leh mihring inhmangaihna kawngah hian chutiang chu kan hmu a, Tlingi leh Ngama thawnthu te, Lianchhiri leh Chawngfianga te, Chhawrtui neih Lala leh Tuanpui te, Laltheri leh Chalthanga te leh thawnthu dang dang te hmuh tur a awm nual bawk. Heng mihring leh mihring inkara hmangaihna thawnthu te hi a tam zawk hi chu lungchhiat thlak a tawp chi, sap hovin tragedy an tih ang chi hi an ni hlawm a ni. Mizo thawnthu ah hian Reng lal te pawh an lo lang ve zeuh zeuh a, chung hun lai thawnthu ah hmangaihna lo lanna thawnthu te chu Rimen Hawi thawnthu te, Tualvung leh Zawlpala thawnthu te, Chhawna Bawra Za te hi an ni a. Thil mak tak dang pakhat, mihring leh ramsa inkara hmangaihna chu Mizo thawnthu ah hian hmuh tur a awm leh tlat mai a, chu chu Chawngchili thawnthu ah te, Hlawn Dawhthanga thawnthu ah te hian hmuh theihin a awm a ni. Mizo pipute thawnthu ah hmangaihna thawnthu ah hian a changtute hrehawm tawrhna leh harsatna kara inhmangaih hram hram te hi thawnthu lar leh tha ber ber te an ni hlawm a, hei hian hmangaihna kawng hi a bum bovin a harsa a ni tih a tilang chiang hle a, hringnun thuk takin a tarlang pawh kan ti thei ang chu. 3.1 Hmangaihna thawnthu-a mipa leh hmeichhia te dinhmun. Mizo thawnthu-a nula leh tlangval inhmangaihna kan hmuh lar ber ber zingah hian dinhmun tha zawka ding chu hmeichhia an ni tlangpuiin a hriat a. A thawnthu hmingah pawh hmeichhe hming hi ziah lan, sawi lan hmasakah an chang chawk a ni. Laltheri leh Chalthanga leh inhmangaihnaah pawh Laltheri Lalfanu a ni si a, Chalthanga hnam chawm mai a lo ni si nen an inneih theih loh phah hial a nih kha. Lianchhiri leh Chawngfianga te karah hmangaihna thawnthu-ah pawh hian Lalfanu leh hnam chawm tlangval an nih avangin an innei thei lo tih chiang takin kan hmu bawk a ni. Hmangaihna thawnthu dang dang pawh hi en ila a mipa lam hi dinhmun chhe zawka ding an ni tlangpui a tih theih awm e. Chutih mek lai chuan Duhmanga leh Dardini thawnthu-ah chuan Duhmanga Lalfapa a nih avanga an inneih hlen theih loh thu leh hlim taka an awm theih loh thu kan hmu ve thung a. A tawpah phei chuan thihna ko tlangah an dah dun phah ta nghe nghe a ni. A tlangpui thua kan thlir erawh hi chuan Mizo hmangaihna thawnthu chi hrang hrangah hian hmeichhiate hi mipate ai chuan an dinhmun chungnung zawkin a tha zawk tiin a pawm theih awm e. 3.2 Hmangaihna thawnthu-a an harsatna tawh thin te. Nula leh tlangval inhmangaihna thawnthu hrang hranga an harsatna tawh thinna chhan tam ber chu an chhungte, an chenpuite ngei ngei hi an ni tlangpui a. Chu chu a dikzia Laltheri leh Chalthanga thawnthu-ah chiang takin a lang a. Laltheri bialpa Chalthanga chu hnam chawm mai a nih avangin Laltheri chhungte chuan an duh lo em em a, an that hial a nih kha. Duhmang leh Dardini thawnthu-ah pawh Duhmanga chhungte vanga innei tha thei lo an nih thu chiang takin kan hmu a, a tawpah phei chuan Duhmanga chhungte chuan hmeithai fanu ve mai mai Dardini chu khaw danga cheng turin an hnawt chhuak hial a ni. Hetianga chhungte avanga harsatna tawk hi Tlingi leh Ngama thawnthu-ah te, Lalhniangi leh Thangzawra thawnthu-ah te, Dari leh Fiara te thawnthu, Tuanpui leh Chhawrtui neih lala te, Luailungsiali leh Thavuaia te, Chalkunga leh Thahniangi thawnthu-ah te mai bakah. thawnthu dang dangah hmuh tur a awm bawk. An chhung leh khat ten harsatna an siam sak mai bakah hian an palai ten harsatna an siam avanga innei thei lo pawh an awm ve bawk a. Chung thil chu Lianchhir leh Chawngfianga inhmangaihna karah kan hmu a. Chawngfianga palai ten Chawngfianga an itsikah dawt an hrilh avangin Lianchhiri leh Chawngfianga te chu an innei thei ta lo va, thawnthu ngaihnawm tak a lo chhuah phah ta a ni. Thihna vanga inthen hi Chawngmawi leh Hrangchhuana thawnthu te, Awmholeri thawnthu te, Chalkunga leh Thahniangi thawnthu mai bakah Mentangi leh Laldanga thawnthu-ah kan hmu bawk a. Mizo pipu te kha indova inrun thin an ni a, chung indona chuan rah tha a chhuah aiin rah duhawm lo a hnutchhiah hi a tam zawk a. In hmangaih tak te tan phei chuan an a zual thin em em a, an duh lai, an ngaih lai, an hmangaih em em an chan thin chuan an rilru a ti na a, anmahni pawh thihna an inbarh luih phah thin a ni. An duh lai, an ngaih lai, an hmangaih em em te an chan thin chuan an rilru a ti na a, anmahni pawh thihna an inbarh luh phah fo thin a ni. Mizo pipute khawtlangah khan mirethei leh hausa pawh ang khat vekin an en thin tiin lo hre thin mah ila, inhmangaihte inkarah harsatna lo awm thin chhan, an chhung leh khatte leh an palaite thlengah harsatna an siam thin chhan hi chhungkaw khawsak inthlauh vanga retheih leh hausak vang a ni thin a. Hei hian mi hausa leh retheite kha an lo inthlir nasa ve hle a ni tih a tilang chiang hle a ni. An chhungkaw khawsak phung inthlau lutuk thin hian an chhungte rilru sukthlek a ti danglam sak chawk a, chu chuan inhmangaihte inkarah harsatna a rawn thlen ta thin a ni. 3.3 Hmangaihna thawnthu Romantic Tales atanga Mizo khawtlang nun lo lang te. Mizo thawnthu te hian Mizo khawtlang nun leh nunphung a micheng mizia te hi kawng tam takin a tarlang thin a. Mizo hmangaihna thawnthu te pawh hian Mizo khawtlang nun tam tak tarlan a nei a. Chawngmawi leh Hrangchhuana thawnthu te, Chala leh Thangi thawnthu te atang mai pawh hian Mizo te chu indova inrun thin hnam an nih zia chiang takin a lang a, chu chuan rah tha a chhuah loh zia pawh a lang chiang hle bawk. Mizo hmangaihna thawnthu tam ber atanga lang chiang ta em em chu Mirethei leh Hausa kar zauh zia hi a ni a. Mirethei leh hnam chawm tan chuan mi hausa leh awm thei deuh te nupui pasala neih tum chu hmanlai hunah kha chuan vana arsi lak tum ang mai a harsa a ni hial thin a, ngaihzawn mai mai pawh a ngam awm loh hial a nih kha. A inhmangaih te chuan huam viau thin mah se an chhung leh khat thenrual tha te atangin harsatna an tawk ngei ngei tih pawhin a sawi theih hial a ni. Heng bakah hian Mizo hmangaihna thawnthu atang hian Mizo khawtlang inrel bawl dan, Lalten thuneihna an neih nasat dan leh an ei leh bar zawn dan thlengin thawnthu hrang hrang atangin kan hmu tel bawk a. Chuvangin Mizo hmangaihna thawnthu te hian Mizo pi pu te khawtlang nun leh khawsak phung hi thawnthu dangte aiin a tarlang nasa ti hial pawhin sawi ta ila kan sawi sual tam kher in a rinawm lo a ni. 3.4 Mizo hmangaihna thawnthu kal dan a zeizia Richard M. Darson-a chuan inhmangaihna thawnthu-a a thupui ber chu thil mak danglam aiin buaina leh harsatna, khawngaihthlak leh lung tileng thei lam thil te hi a ni a, mihring huaisenna lam aiin finna te, hriatna te, dawhtheihna leh tuarchhelna lam te hi a uar thin tiin a sawi a. QTD in History of Mizo Literature 25 Richard M. Darson-a thusawi hi Mizo thawnthu hrang hrang te han en hian a dik hle pawhin a lang a, Mizo hmaina thawnthu tam zawk han thlir hian buaina leh harsatna, khawngaihthlak leh lungtileng thei lam thil te hi kan hmuh tam ber ber te an ni hial a ni. Mihring leh mihring inhmaina kawngah hian chutiang chu kan hmu a, Tlingi leh Ngama thawnthu te, Lianchhiari leh Chawngfianga te, Duhmanga leh Dardini te, Chhawrtui neih Lala leh Tuanpui te, Laltheri leh Chalthanga te leh thawnthu dang dang te hmuh tur a awm nual bawk. Mizo pipute kha Indova inrun reng reng thin an ni a. Chutiang karah chuan huaisen taka hmelma karah pawh hmangaihna dah sanga inhmangaih reng an awm bawk a. Chawngmawi leh Hrangchhuana te, Chala leh Thangi te pawh kha thih mai theihna karah pawh an inhmangaihna kha dah chung nungin an vawng nung hram hram a, chu chuan thawnthu ngaihnawm leh lungchhiat thlak takah a chantir ta hial a nih hi. Chuvangin Mizo hmangaihna thawnthu ah hian lawmna lam ai chuan lungchhiatna lam zawk hmuh tur a tam zawk a, a thawnthu in a tum ber zawk pawh niin a lang a ni. 3.4 Mizo hmangaihna thawnthu te hi phuahchawp nge thudik? Mizo folktales tam zawk hi chu thawnthu phuahchawp hlawm hlang leh patiti thiam ten an vawrh lara an phuahchawp mai mai hi an ni hlawm a, amaherawhchu hmangaihna thawnthu bikah erawh hi chuan thawnthu phuahchawp hlawm tawp ai chuan chanchin lo awm tawh sa chumi phuah belh leh an hriat dan hrang hranga an inhlanchhawn te hi a lar ber ber te an ni thung. Hmangaihna thawnthu zingah hian Tiau kan hnua chhuak thawnthu hi a tam zawk a nia. Thawnthu a tak tak ni lo awm mah se, thil thleng tak tak leh a tak taka thil thleng awm ngei behchhana siam thawnthu hi a awm bawk a ni. Chungte chu Lianchhiari leh Chawngfianga te thawnthu te, Laltheri leh Chalthanga te thawnthu te, Chala leh Thangi thawnthu te, Dari leh Fiara thawnthu te bakah a dang dang a la awm nual bawk. A tak tak behchhana phuah thawnthu awm bawk mah se, thawnthu phuah chawp leh awiawm loh tak tak hmuh tur a awm ve nual bawk a. Van lam mite nena an inhmangaihna thawnthu te, ramsa te nena an inhmangaihna thawnthu te, phung leh ramhuai lanna thawnthu te pawh hi a ngaihnawm tur ang zawnga an phuah mai mai leh an tu leh fate hrilh atana an phuah chawp mai mai an ni ang tih a hriat theih a ni. Palina tlipna, Mizo Folktales inrochun thawnthu te hi han zir chiana han en ngun deuh chuan hnam changkang leh ropui zawk te aia an nep bikna leh an hniam bikna a awm chuang lo va, chuvangin hnual suat mai lova chawisan deuh deuh hi a hnam neitute tih tur niin a lang a, a lang mai chauh pawh ni lovin tih mak mawh a ni. Hnam ropui zawk leh changkang zawk apiangin an hnam rohlu, an pi leh pute thu leh hla chawisana ngaihsanna chang an hria a. Chuvangin Mizote pawhin kan pi pute thu leh hla te hi chawisana vawn nun zela humhalh tlat hi kan tih tur a ni a. A tih hmasawn leh thehdarh kawngah hian nasa taka mitin ten tan kan lak chuan engtik hunah emaw chuan Mizo pipute thawnthu te pawh hian khawvel a la deng chhuak thei ngei dawn a ni. Chumi hun thleng thei tur chuan Mizo pi leh pute thawnthu te hian theihna an nei a, hnam changkang zawk te thawnthu aiin Mizo pipute thawnthu hian nepna an nei reng reng lova, Chuvangin, Mizo pi pute thu leh hla humhalh. Venhim leh chawisan chu Mizo mipuite tih tur leh kan kawva innghat tlat a lo ni ta a ni. Aw le, khati zawng kha kan chhiar theih a lo ni ta a. Kan han chhiar te kha zirlai hrang hrang te leh mi hrang hrang tan a pawimawh dawn tih ka hria a. Chuvang chuan ka rawn chhiar a nia, khawngaih takin ka channel hi i la subscribe lo anih chuan min lo subscribe sak ve turin kan ngen duh che a, comment kha chu i duh tawkin i comment thei a ni tih kha kan sawi duh bawk a ni. Inzavai chungah lawmthu ka sawi e.